Selfish Love, Ziaktu, Amy Chhakchhuak, Chapter 6, Zorinpuia Point of View. Ka pem vel min tihfai sak pah a min hau mawlh mawlh tu chu ka en reng a, kan inthut hnaih bawk a, a hmel chu ka hmu chiang ngang mai. A hmai fang dik thlap te, a mitmeng lian kiau tih tur ni lo mah se a fiah kalh a, a hnar, a hmui, a hmuiah chuan ka mit a fu chat mai. A tawng malh malh a, a hmui phun leh che kual vel chu en reng mah ila eng nge a thusawi ka hre chiang mang lo thung. Ka zo tih leh din tuma a che chu eng nge ka tih ka hriat hmain ka pawt thu leh hnawk a, a hmuiah chuan ka fawp zui hmiah. A hmui sen no chek leh chhah tap kha kal tir mai atan chuan ka phal ngang lo te pawh ni mahna. Min namsawn tuma a rawn ṭan rual chiah khan ka thil tih at thlak zia ka hre zawm zat a, mahse engkim a thleng vek tawh a, Hauh ka tuar dawn tho tiin ka kut chuan a tukhumah vuanin a hma ai mah a duhthawh chuan ka fawp zui tawn tawn a. Ani pawh chuan a hma ai mahin talsawn chu a rawn tum zual sauh a. Ka taksa, ka awm, ka dar, a theihna apiangah chuan min chumin min namsawn a tum chang chang a, mahse thil awlsam tak a ni hran lo a nih hmel. A kawng fek ratah chuan ka kut lehlam a vuanin a tukhum a ka kut chuan a sam nen ka vuan bet tlat miau a, rem lo zetin ka lamah chuan a rawn awn tawng tawng zawk a ni ber ang chu. Ka hmui a rawn thip zawk takah chuan ka fawhna chu ka chawl a, a hmui la si reng chung chuan ka nui suk mai. Thlah zui ta mai lo chuan a hmui hnuai lam chu pet leh hramin ka vawnna chu ka thlah ta cheuh. A awm hrang thei ta tihah chuan ding chhuak pahin a cut nghal dawr a, ka din ve rualin ka biang a ri nghal sawk bawk. Eng nge hriat phiang sena a rawn ti chhuak that a, a kut vei lam chuan a hmui chu a nuai nghal nawk nawk a, ka ka chhung rawn al pep chu ka kut zungpui chuan ka hmui ka tuai ve zeuh. Ka kut zungpuia thisen ka hmuh rualin ka then suk a, infawh dan nuam tak chu a ni lem lo viau. A duh lo chung tih luihna a fawp ka ni bawk a, kan chang dun nasa bawk a, ka hmui chu a sa hat hat a, chutiang bawk chuan a hmui saw a awm ve ka ring. Chuan a hma aiin a sen lehzualin a lang no chek a, fawh a chak awm zual ngawih ngawih bawk. Zorinpui, nang hi i rui a mi a? Engmah ka sawi lo vang chuan a rawn cheu hlar a, a aw te chu a thinrim zia tilang turin a khur ru deuh hlak hlak a, ka hre thei vek mai. Zu ka in ngai lo, ka tih hmuk chuan mitmeng ning hlar hian min rawn melh a, a ner zui nghek. I rui lo a nih chuan khatiang khan engvangin ngei tih a tenawm lutuk a ti zui hlak hlak a, a hmui chu a nuai nawn leh nghek bawk a. Nuih chu a za ru viau mai. Kei hi ka tenawm viau te pawh ang alawm le. Fawh a chak awm em a, ka ti sup chu a che tawp chawt a, min rawn melh zui nghek. A sam thleng chuan a pheng deuh niai a, a lan dan chu a duhawm viau zawk bawk. Eng eng mawi sawi kha, nang hi i la zak miah na nge a? a rawn tih fiak leh that chuan ka thaw zui hawk. Zahna chhan tur ka tih pawh ka hre lo ve, ka duh vang rengin ka fawp che a, engvangin nge ka zah leh anga ka ti hmuk chu. Min chhan tumin a ang zuau a, mahse engmah sawi ta lo chuan a ngawi leh ta daih a, min chhan letna tur a hre lo te pawh ni mahna. Thawk la halin a kut chuan a sam a hmai zartu chu a hui chho pap a, min melh leh rumin a hmui hnuai lam chu a pet zeuh a, chil ka lo lem khawlh thung. Mawl a! ti hlakin a inher a, kawngka lama pan zui hlak hlak a, thaw chhuak hawkin ka zui ve nghal. A bana ka vawn rualin min ben leh tum ni awm tak chuan a kut ka vawn lohna lam chu a rawn lek iai a, ka kut lehlam chuan ka lo man bet nghal chawt. Ka hmaiah pem ka neih sa hi vawikhat ben kha a tawk viau lo ami? ka tih chuan min khawih hrep chak mitmeng ling hlar chuan min lo melh chho nghek a, a thin hi chu a chhe ve tawk viau a ni. Min thlah teh tih hlarin a kut chu pawh thlak a tum a, ka vuan nghet sauh thung. Ka duh che, ka ti chhuak sup. Ka thusawi avang chuan a kut pawh thlak a tum chu a tawp chawt a, a chhawng ve ni mahna, kei pawhin ka sawi chhuak mai kha mak ka inti. Huh, i harh fim lo tak zet a nih dawn hi, a rawn ti ro halh a, a kut ka vawnna bawk chu phelh tumin a bei zui ngat ngat a, mahse thlah ka tum chhuang hauh lo. A kut ka vawnna pakhat chu phelh thutin a kawngah chuan ka kuah bet zui hmiah a. Ka taksa ngheng dawtin ka pawt hnai zui rawk rawk bawk a, rang lutukin a rawn tal ve phat. Tha ah min hneh lo lutuk chu a thinrim hmel hluah hluah leh nghal. Duh tawk rawh, i hahthlawn mai mai ka tih chuan thinrim vanga rum chhuak hakin min rawn melh a, ka lo melh ngur a hmuh chuan thaw hakin a che chu a tawp ve hram. A lama ka kun hniam rual chuan fawh leh a hlau nge a awn ve zel a, a kawngah ka kuah beh miau vangin hlat erawh min hlat phah lem lo. A tawpah chuan a awn thei tawh bawk si lo chu a kut chuan a hmui chu a hup bet zui hmak a, nui sukin lu ka thing nghut. Ka duh che ka tih chu chuan ka rui lo a, tunah hian ka harh fim mah mah bawk. Nang pawn i hriat ka ring ka ti sup, chawl datin mithmul ka kan uk a. Eng rim mah ka nam lo tih ka tih zawm leh zat a, a thinphu dat dat chu ka hre chiang mah mah bawk. I aa tawh nih kha, khawi, khawi teh Zorinpui, min thlah rawh ka tih chu ti hlak hlakin min nam zui nghek a, ding ngil vutin ka thlah ve ta hram. Engmah pawh sawi zui loin kawngka ah chuan a chhuak zui zat a, Ka man leh a hlau nge? A tlanin a tlan chhuak chu ka melh zui ta reng a, a chhuahna kawng ka inhawng huau chu melh ngurin ka sam ka tuai zui puat bawk. Enge ka tih tak kha? ti chhuak hrawkin na zetin kawngkhar chu ka nem khar bur a, kawngka chu nghengin ka thaw chhuak zui hawlh. Ka pa te bulah a sawi anih chuan ka chan chu a tha lo chiang khawp ang. Mahse ka in control theihna kha ka hlauh chiang viau anih kha. Ka first kiss ka hlauh dan mai mai chu phun chhuak sup in ka hmui chu ka tawk zauh a, ka nui leh suk thin. Ni e, tu hmeichhia mah hi kei hian ka la hnaih ngai miau lo a, bialnu chu sawi loh, tu hmeichhia mah hi hnaih ka la tum chhin ngai lo bawk. Chuan tunah hian ka inhrethiam tawh hrep bik lo ve, ani kha ka ngaihtuah a, ka vei zui ta tlat hi. Chu pawh a vawi khatna tho, ka pa emaw ka pi pawh tumah in kut min thlak ngai lo, ani kha min beng bawk a, chu pawh a hmasa ber a ni leh bawk, mahse kha chu ka phu ve rengin ka inhria. Ani kha a ni thei mai angem? Khumah chuan mu thla dawtin ka phun sup a, ka ban chu khamin inchung chu ka melh vung vung a, ka pa in a sawi ka la hriat reng chu. Inlaichinna chu siam chawp chi a ni lo. Amahin a rawn awm a, kan hriat loh chhungin kan nunah kan lo seng lut a, hun rei tak kan hriat kher a ngai lo. Minute rei lo te chhung pawh a ni thei tiin a sawi thin. Inzawmna siam chawp erawh chu rei tak daih ve mah se a daih hlen tak tak ngai lo a ti bawk a. Chuan tunah hian chutiang chiah chuan ka awm ni berin ka hria. He feelings hi a danglam riau a, ka la tawn ngai lo leh neih ngai lo a nia, ka bel chiang chak viau bawk. Bawihpui, i la kal dawn lo a mi? Common room a thu in ka phone ka hmet mual mual a, class kal turin ka inpeih vek tawh. Mahse, inchung lama mi khi ka la nghak miau sia. Nizanah ka ngaihtuahna lamah ka muhil thei lo a, zingah pawh hma zetah ka thawh phah. Mahse a ni ve kha chu a mutui sawt emawni tih mai turin a rawn tho tlai a. Tukṭhuan ei lai pawhin min melh duh chhak lo a, awm ve lo ang hmakin min melh kan zel a. Ka pi in ka insual leh chu min hau leh mawlh mawlh a, mahse min en ve duh chhak lo. Ka pi leh ka pa awm danah engmah a hrilh lo tih ka hrethiam a, College kal turin a room bula lo nghah kha ka tum viau a, mahse a thinchhe bawk nen min hnial ka rin avangin ka pi te awm lai ngei hian ka ruala kal tura sawm tha zawkin ka hria a, inhnuaiah ka lo nghak ta zawk chu a nia. Kal tep, ka pi chu enin ka ti ve sup a, inchung lam chu ka melh chho leh nghal vut, mahse a la reh tlawk tlawk thung. In ṭan tlai leh dawn a mi? I u Zualtei kha a kalna rei tawh nen ka pi ina rawn tih chuan ka melh nghal vut. A kal tawh maw? Ka ti nawn leh chu. Ka pi in a kalna rei tawh thu chu a rawn sawi nawn leh a, ka phone hmet thimin kei pawh ka kal tur thu chu ka hrilh a, ka chhuak ve nghal zat. Engtin nge a kal lai ka hriat miah loh thei zawk? Ka bike la chhuakin chak zetin college lam panin ka tlan chhuak a, ka thil tih hi a dik em ka hre lo. Mahse ka ti tawh a, inchhir emaw tumna ka nei lo. Mipa ka ni a, eng thilah pawh bul ka ṭan hmasa nih chuan tawlh kir leh tumna ka nei tawh lo bawk. College ka thleng a, class lam ka pan zui nghal. Chawhma chiah keini class chuan kan nei dawn a, chawhnu lamah practice turin kan chhuak leh dawn bawk. Chumi hma ngei a, ani kha hmuh ka duh bawk. Class lak lai te chuan zo vat vat se tih ringawt ka ngaihtuah a, Professor te thusawi ringawt pawh ka ngaihven thei lo. Fourth period kan la zo a, kan team ho chu thil ei puar phawt a practice tura kal kan tih vangin canteen ah kan lut a, mipa rual awmkhawm tih takah kan ri hlut a, kan lianin kan sang tha hlawm bawk a, min lo en zui vawng vawng tawk lah an tam. Thil kan ei lai a rawn lut ve te chuan ka mit an la nghal chawt a, ani pawh chuan min rawn hmu ve nghal zat. Mahse a mit chu a la sawn leh nghal hmak a, Miss Hlimi bulah ding a, Miss Hlimi chu eng emaw hrilhin order siamna lam chu an pan a, order an siam emaw ni ka ti a, mahse an chhuak leh nghal chu ka melh zui vung vung ringawt. Ti ngei thlir reng a, chhe lo deuh i hmu em ni? Zorema'n a rawn tih chuan ka phu zawk leh nghal. Nui vur vur a thawven hmel zet a min entu chu a ban puam laiah ka hnek nghal tawlh ringawt. Hmangaihzuali point of view. Tinge order i ti leh si a, canteen atanga kan chhuah rualin hlimin a rawn ti a, chhan mai ngaihna ka hre lo chu ka nui tawi tak mai. Englo, midang eitur pawh an rawn dah chho dawn tho sia, canteen ah khan an tam em mai a, zirlai ho kha kian leh zawk mai ang ka ti deuh mawle. Tinge, canteen ah kher ei i duh mi? ka ti leh daih chu hmui ti sawi zeuhin a lu a thing mat mat a. Duh hran lem lo e, i tih tih kha ka pawm vek mai a rawn tih chuan ka thaw ru huai. Office ah kan chho leh a, professor ho in In chhuk dawn ro ro chuan eitur min rawn order sak ru an tih kha a nia. Kei leh Hlimi erawh a hranga ei a han ti tih dun nuam kan tih vanga canteen-a kal mai zel kan ni a. Mahse tun tum erawh chu Zorinpui avangin kan let leh chu a nia. At thlak ka tih rualin min melh reng tih ka hriat khan khatiang chuan ka awm a nuam thei dawn lo tih ka hre miau a. Engvanga thil tisualtu zawk ang maia pehhel kual nge ka nih ka inhre lo. Nizanah min fawp ringawt a, min duh thu a sawi zui bawk a. A tir kha chuan rui a nei emaw ka tih kha a nia. Mahse chiang takin kan inhnaih a, a mita ka en khan a harh fim ngei chuan ka hre bawk a. Eng rim mah a nam bawk si lo nen, tawng ve mai tur min ti hre lo zawk hial a nih kha. Ka room ah ka phei hnuah pawh ka awm a nuam lo zo vek a, min ti muhil thei lo hial. Zingah thawh ka hai phah leh nghal. Tukṭhuan ei zawh khan insiam sawk sawkin a room atanga rawn chhuah hmain hmanhmawh bak lengin ka chhuahsan a, chuan tunah pawh hlauh neih ang hrimin ka tlan chhe leh a, Pa Zothana te bula sawi ka tum ut ut a, mahse engtin nge ka sawi chen ang ka hre lo a ni. Bakah sawi chhuaktu nih pawh a zahthlak hialin ka hre bawk si. Hruaia'n chhungkaw harsatna avangin chawlh vawiin atangin a la a, chuvangin tlaiah pawh taxi in kan haw a, in kan thleng chu a lo reh thiap. Ka room ah ka inthlak a, inhnuai ka chhuk leh rualin ka pi a leng a ni ngei ang a rawn haw ve chiah a, ni Emily pawh a rawn lang ve hlawl mai. Thingpui ka siam sak tur thu hrilhin choka ah ka lut a, thingpui lumin sitting room lamah chuan ka chawi chhuak zui nghal bawk. Ka pi chu mut hahdam a duh thu sawiin thingpui a inzawhah a room lam chu a pan a, Nitei nen chuan kan titi malh malh a. Nite, tinge Papuia hian Zorina hi a hauh ngai lo a? Ah ka ti awmzia chu ka la awm rei vak lo chung pawh hian vawi hnih lai sawi zawm lem lo chuan ka thaw hak, nizanah hmai khem nuaiin a rawn haw tih sawi chu a nuam vak lem lo. Engah mah ngai duh suh, kan Zorinpuia hi chu duatsual deuh hlek mah ila, fapa duatsual theih lo an tih ang chi kha a ni ve a, ka u hian a hau ngai lo, a duh loh zawng leh lawm loh zawng a tih pawn a hau ngai lo, thu tha hrilh a, a duh tawk mai zel. A fapa in mi kut a thlak chuan chhan a awm a ni mai tih hi a ngaihdan hi a ni bur a. Mahse, a dam loh chuan ka u hi a phi ruai leh lawi si thin a, an pa fa hi chuan en liam tawp chi an ni tih ang deuh hi an nia maw? Kan Zorinpuia hi chu i mit a lo ti kham deuh a nih pawhin en liam tum hram hram rawh, nui zui hakin a rawn ti a, za lo zetin ka nui lui ve sak ringawt. Ka en liam thei pawhin ka inring nek lo e, nizan ang thil te kha en liam mai mai chi ah pawh ka ngai lo ve. Nitei chuan titi dang a rawn vawrh chhuak a, rei vak lo hnuah haw tumin a ding a. Kawngka lamah kan inzui phei a, gate thleng ka thlah a, Zorinpuia pawh a rawn haw ve ta chiah. Kar leh mai hi college week a ni tawh a, an practice thin a ni awm a. Nitei chuan a be luam a, Nitei haw hnu chuan inah kan inzui lut a, ka hnungah rawn kal ve zel vang chuan ka pangai thei meuh lo. Ka ṭang ṭung ringawt a, choka a ka luh pawh chuan min zui zel a nih chu. Mahse, an awmpui nula awm ve vangin rei vak lo hnuah a chhuak ve ta hram a, ka thaw huai thei hial. Hetah eng ei tih? Inchung ka chho chu ka room kawngka bulah lo ding ngur a, biak loh theih lohin a awm tlat bawk nen ka be ta hram. Tinge min peh hel char char? a rawn ti hmuk chu ka melh nghek ringawt. Chu chu a hriat loh vanga min zawt a ni tak tak em pawh ka hre nek lo e. Chutiang engmah awm lo tih leh kawngka nem hawn ka rual a, ka lut zui hmak. Engmah hre lo ang hmakin a awm vel chu a nia. Nizan thil thleng kha keimah chiah hian a mi vei zui pawh ka hrethiam tawh nek lo. Kawngka inkhar ri ka hriat chuan ka vir let nawk a, Zorinpuia kha a lo lut ve reng tih ka hmu chiah bawk. Hey, eng nge maw i hriat le? A thil tih avang chuan hlauthawng leh hrilhhai zetin ka ti let a. Kawngka lawk chu a hmet ri khup miau a, chuan ani nena hetianga awm hi nuam ka ti tawh hran miah lo. Nizana ka thil hrilh che kha chhanna engtikah nge min pek dawn a tih hmuk chuan hahthlak ti zetin ka melh haw ringawt. I sawi awmzia ka hre lo, duh tawk la, ka room atang hian chhuak rawh ka tih chuan a nui suk ringawt. Kei hian ka duh che, tikhan i hre chhuak leh che in ka ring a rawn tih chuan sawi tur ber pawh ka hre lo. Zorinpui, fiamthu na che ni lo tih hria la, ka thinrim tak tak hma hian chhuak vat mai rawh ka ti zui hlak. Fiamthu ka sawi lo a rawn ti leh hmuk a, min ti thinrim zual sauh thung. A tha e, lo fiamthu ta lo ta la, kei hi min duh a maw? Huh, engtik atang khan maw? Ka ti let hap, ka aw chhuak chu a ngeiawm mah mah bawk. Ka hre bik lo, a ti leh chu ka ner ta sak. Thla rei lo teh chiah ka la awm a, chuan nang nen hian kan inhnaih viau lo tih pawh kan hria a. Min fiam kual i tum anih chuan hmeichhe dang bulah kal rawh, ka ti leh halh. Ka duh che a, a hun leh hmun chu eng nge tangkaina a rawn ti leh hlauh chu sawi tur ka van leh der tawh. A tawng tam lo a, mahse a tawng chhun hi hnial a harin a sawi dik fu zel sia. Min duh thu a sawi tih loh kha chu hahthlak viau suh, i u ka nih hi. Ni lo, i u angin min ngai lo tak e. Mahse, i u ang tur ka nih hi, chuvang chuan eng rilru pawh lo pu la, Paih bo nghal ang che, ka ti ve ta nge nge. A awm hian a ang lo hrim hrim lutuk. Ka nau, ka cousin ang a ni a, hetiang feeling hi a nei thei lo hrim hrim. Tinge, nang aia ka naupang zawk vangin min ring lo a ni maw? A tha lawm, nang ai chuan ka naupang zawk ngei a, mahse ka ngaihtuahna hi chu ka hre ve nia. Chuan ka sawi tawh kha, kei hian u angin ka en ngai lo che. A tih chuan ka ban ka phar hliai ringawt. Min en emaw en lo emaw i u tur ka nih hi, ka pa leh i pa hi cousin an nia, chuan nang leh kei pawh chutiang tho chu mipa fing var lo tak angin khawsa lo teh. Kan inhnaih lo ila tih cheu chuan tizawng hian ka sawi ang, i pu leh ka pu kha unau dik tak an ni a, chuan i hrethiam tawh em? ka ti ta duah a, a rawn khi suk chu ka melh nghek. Ka thusawiah khan a eng kha nge nuih tur? Kan inzawmna a hrefiah lo a, ka hrilhfiah zawk a ni si a. I sawi dik ve reng e. Mahse nang leh kei hian thisen inzawmna kan nei lo tih hi i hria em? a rawn ti sup a, ka lam panin a rawn pen hnai zel chu ka tawlh hnung dat dat a, ka hnung lama chair ah chuan inpalin ka thu thla hnak. Tunna ka thusawi tur hian a chhawng viau dawn che a, chair a chhut hi i mamawh mai thei. Thawh ka tum chu ka darah min nem thu leh datin chair ban ve ve ah chuan a rawn innem khalh nghal hmiah. Chair nghen chhan chu ka ngheng ve vak ringawt bawk a, rawn awm hnai zelin ka beng bulah chuan a rawn thaw lum ham ham a, ka che ngam tawh der lo mai. Eng nge maw i sawi le? ti thatin a awmah chuan ka nem zui dawt a, a che dat ringawt. Ka hmai zawnah chuan a rawn awm zui zat. Ka thusawi awi lo anih chuan ka pa emaw i pa a nih loh pawn zawh tur chu i hriat ve mai ka ring. Hnai set chutah chuan ka mitah tak min melhin a ti zawi leh sup a. Ka room chhuahsana a kal chu ka en zui reng ringawt. Eng nge tunah khan a sawi kha? Ni lo, ni lo, ni lo. Hmangaihzual, ngaihtuah buai suh. Ka lu chu thingin ka ti vak ringawt a. Zorinpuia thusawi kha ka vawikhat hriatna nih bakah khatiang thu kha ka pain a sawi ka la hre ngai lo hrim hrim bawk. Ka phone chu la in ka pa biak ka tum uk a, mahse ka chhulh leh ta zawk. A chhan chu. Ka pa in khawi atanga ka hriat nge tih min zawt se, chhan a har ṭhelh ang tih ka hria. Engvanga hetianga Zorinpuia hi rawn awm thut nge nih ka hrethiam lo. Thla hnih vel bawr lek ka la awm a nia, a nuam pawh ka ti ṭan viau a, mahse tunah kan boruak hi tihfel ngaihna vak pawh ka hre tawh lo ve. Zanriah kan ei a, ka pi nen chuan eng eng emaw kan sawi a, kan khuaah pawh chaw kan ei lai hi kan titi na hun ber a ni ve thin a, chhungkaw awmkim lai a ni bawk nen kan ri ve laih zel. Chu chu hetah pawh hian ka chhawm a ni mahna. Pazothana te ina ka awm hma khan an chhungkua te tlawng hian an niang a, engtin ngen lo awm ang tih hi ka ngaihtuah thin. Ka pa aiin Pazothana hi a nau hret a, ka pa chu kum sawmruk a pel ve der tawh a, Pazothana erawh nga nga tanga sawmruk inkar a nih ka ring a, khawpui pa leh mihlun chhungkua tih takah a lan dan pawh a la upa em em lo bawk a, tawng duh lo tia sawi tur chu ni lo mah se, pa tawng tam tak chu a ni lo tih ka hria. A fapa ve hi zawng biak pawha a kam rul tawka chhang a, mamawh leh thil tul sawi leh tawp ang chi kha a ni thung a. Ka pi khawhar thin te pawh hi a awm ka tihpui viau bawk. College week kan chan chho a, vawiinah kan department leh Zorina te department in basketball a an intum dawn a, chawnpui daih a nih vangin loh theih lohin a rualin ka kal a. Hlimi pawh an veng a, student tu emaw ber rualin a rawn kal dawn a nih hmel. Ka thil sawi kha i zawt tawh em? Bike ah min phurin a rawn ti sup a, chhang loin ka ngawi reng thung. I zawt tawh a nih ka ring a rawn tih leh rual chuan ka ner deuh sak. Tumah ka zawt lo, zawh chhan tur a awm pawn ka hre lo. Chuan nang pawn engmah hre lo angin awm ang che ka tih rualin a bike chu kawng sir reh laiah chuan a ti ding chawt a. Ka inring lo lutuk chu a kawngah ka kuah bet nghal chawt. Eng nge maw i hriat thin le? ka ti vin nghal hlar a, a tih dan kha a hlauhawm zia hi a hre lo emaw ni? Hre reng chunga hre lo anga awm kual vel hi ka thiam loh zawng a nia, ka peih zawng pawh ni lo bawk. Chuvangin tlang takin ka rilru pawh ka hrilh che a rawn ti hmuk chu ka chhut dan ka siam rem nghal zat. Helmet a khum avangin a hmel ka hmu thei lo a, bakah a hnungah ka thu bawk nen. Mahse a aw erawh chu a thu tak leh viau thung. Kha i rilru kha Zorinpui ka ti hliai, sawi mai dan ka hre lo chu ka thaw chhuak hak. A tha e, i rilru chu min hrilh a, chuan ka chhanna chu kei chuan khatiang rilru kha ka pu ve lo tih hi a ni. Kei chuan ka nau angin ka en che a, nang pawn i rilru kha thlak ang che ka ti ram ta hmak. A lawm vak lo nge? A bike steering a humna chu a rawn mar tawlh tawlh a. Kei pawhin u angin ka en lo che a, i nau anga min enna rilru chu thlak turin ka hrilh ve ang che, chuan i chhanna kha ka la pawm chuang lo. Tunah min duh let ve lo mah la, min duh theih nan chance pek te chu ka phu ve in ka hria a rawn ti hmuk a, chhan leh ka tum laiin chak zetin a tlan chhuak a, a kawngah ka kuah bet duh tawh thak bik lo, a bag hruiah ka pawt nghek a, a hre lo awm hmak leh nghal. Chawnpui indoor kan thleng a, midang pawh an lo awm ve nak nak mai. Zorinpuia chu an en duh leh nasa tawh hlawm viau leh nghal. A bikin semester hniam ho, zirlai thar ho hian an sawi nasa a, an senior a ni bawk a, an star viau a nih hmel. Hey! Ka kal tur chu a rawn tih vang chuan ner sakin ka melh leh nghek. A hmingin amah aiin ka upat bakah an zirtirtu ka ni a, khatiang khan min ko ve ziah leh nghal. Tlaiah ka rualin let ang che a rawn ti hmuk a. A bike bula a ding chu va pan leh lawk a, a sam buk laia keh nawk nawk ania ka chak ni. Ka duh duh danin ka let ang, chuan hei ti khan min ko tawh suang che ka ti leh ngat. A thusawi order deuh kha ka ngaithei bo lo bawk. A khi suk chu ka kalsan zui hmak a, hall chhungah ka lut chu Hlimi pawh ball a lo vawrh ve nasa mai. Min hmuh rualin min lo hui vat a, ka pan zui nghal bawk. Chan tak tak a la hun lo bawk nen kan lo ti kual vel mai mai a, players ho pawh chu an rawn lut sang sang. Chana huna roll call an nei leh teh teh a, hmeichhia in an khel hmasa dawn a nih hmel. History leh Pol Science Department ho an inkawp a, Mizo leh Eco Department kan inkawp bawk a. Department hnih zel inkawpin an naute ho an khalh kual a. Miss Hlimi nen pawh kan channa inang lo bawk nen kan inhnial leh barh barh a, kan in au chhawk zak zak mai. In va tang awm ve, mi pawh in lo melh duh miah lo a nia. Hruaia a rawn lang ve hlawl mai. Chawlh kha a la la sia, mak kan ti lutuk chu kan en dun ha mai. Lo thu ve rawh, hei kan inhneh tawk viau a nia ka lo ti vat a, mipa in an khel mek a, an inhneh tawk bawk nen game chu a chang tha viau bawk. Nia lo thu rawh, tichuan kan chak hrim hrim ang, kan pawl kan pun belh i, Hlimi chuan a lo ti var a, Hruaia hi an department professor a nih tak kha, ka ner nang an hmuh chuan min nuih nghal vak leh nghal. Miss Zuali te pawh lam chuan min hneh lo va ang deuh ve. Game a zawh chuan Hruaia'n a rawn ti a, ka nui duh chak lo. A tawp lamah kan van duai a, kan tla zui kha a nia. Bakah players an inthat hleih mah mah bawk a, kan lam chuan an thiam ve tho a, mahse an lam pawl ho an ruak hauin an dang hneh hlawm em a tin ni. A bikin Zorinpuia, Zoremsanga, Ramdinpuia te thian ho kha an tha filawr lak a, mi sawi danah an inmil vak lo an ti a nia. Mahse infiamnaah erawh house khatah an awm bawk a, an tang rual leh hlawm viau sia, mak ve tak an ni. Hruaia a rawn kal takah chuan a rualin kan haw ve a, Motor chhungah pawh min sawp zui char char a, an ngaihawm dun lutuk chu tih ngaihna vak pawh ka hre bik lo. Hmeichhia erawh kan chak zawk avangin ka chang na ve ngam deuh. Ka phone rawn ri chu enin screen ka hmuh rual chuan ka thaw hak. Zorinpuia call chu ka ring ral tir chhak a, a rawn call nawn leh takah chuan ka chhang ta hram. Khawiah ngeiawm a rawn ti thawr chu ka ner sak a. Kan haw mek ka ti ve mai a, chhang tawi tek tawk tak ka ni. Ka rualin let rawh ka tih che kha a rawn ti khur khur chu ka thaw hak. Engmah thu dang pawh sawi loin a off zui hmak a, ka phone chu ka melh nghek ringawt. Thin chhe pa ka tih sap chuan hlimin min rawn melh nghal vat a, ka nuih tlawn ta ngawt. Hruai, engtik nge hnai rawn zawm dawn? Hlimi chuan a ti nghal daih a. Week zawh atanga a rawn tan tur thu leh tunlai chu chhungkaw lam an buai deuh avangin loh theih lohin chawlh a ngaih thu te chu a sawi zui luam a, a nau a dam loh thu vel pawh chu a sawi ve zeuh bawk a. Kan tawng kan tawng chhungin kan thleng der a, naktuk lam week a rawn kal leh turin kan inchah lawm lawm a, mahse a tel hman dawn lo thuin min chhang ve thung. Vawiin pawh tih tur dang a neih vang a rawn peng kawi mai a nih hmel a. In ka lut a, vawiin vangin ka chau deuh bawk nen ka inbual a. Ka intihfai hnuin ka lo muhil a nih ka ring. Ka harh leh meuh chuan khua lo thim vek tawh a. Inhui mam thuak thuakin inhnuaiah ka chhuk a, Pa Zothana pawh a lo awm ve vung tawh. Ka pi nen common room-ah an lo thu a, an bulah ka thu thla nghal zat. Zorina pawh shower nei zo hlim tih hriat takin step-ah chuan a ngal sei zet nen a rawn pen thla thauh thauh a, t-shirt var leh kekawr bul dum hain a lang fresh vur mai. Kan bulah chuan rawn thu in a phone a hmet mual mual a, rei vak lo ah chaw ei turin kan tho chhuak hlawm. Mu turin ka room lamah chuan ka lut a, khum sir side table a ka phone lo ri rang rang chu ka pan vat. Mama'n min lo call reng chu niin phone ka lak rualin a tawp zui nghal zat a, a vawikhat min lo call na pawh ni tawh lo, miss call chu a lo awm teuh zawk. Nga ti em em nge? Phun chhuak sapin call back ka tum chu call dang a rawn lut zui leh zat. Rang zetin ka la a, Mama thu rawn sawi vang chuan ka ding khawng nghal at. U, i ngaithla em? a rawn ti lawng lawng chu ka hre vuai vuai a, tunah khan ka pa chungchang a rawn sawi a nih chu. Kawngka inkik ri leh innam hawngin a rawn zui avang chuan ka hawi nghal vat a, Zorinpuia a rawn pen lut mek bawk. Ka awmdan dik lo chu a rawn hre nghal nge min rawn pan nghal vat a. Eng thil nge thleng a? a rawn ti nghal nghut. Ka chhang mai thei lo, ka dang a awk vek. Ka phone a Mama min ko ri chu a hria nge ka phone min chhuhsak nghal hmak a, Mama nen chuan an inbe chhunzawm nghal mual mual a, ka bul chiah ah ding mahse eng nge sawi pawh ka hre lo. Ka chi ai hneh lutuk leh kaizatha khur sai dar der avang chuan khum tlangah ka thu thla tawp. Ka pa, chhunah school a kal laiin luhaiin a lo tlu a, a awmna fuh chiah lo bawk nen school building step ah a lum zui a ni awm a, class lak lai a nih vangin tuman an lo hre lo a, darkar khat chuang amahin a lo let reng a ni awm a, a hmu hmasa tu ten damdawiin lamah an hruai a, ka nu te an be zui a, tunah an buaipui fel hnu deuhah Mama'n min rawn hrilh ve a, Ka pa in heart attack a neih thu leh tunah a la harh chhuah loh thu vel chu a rawn sawi zui luam a, a bak kha chu ka hre mang tawh lo. Hey! I tha em? Ka hma zawnah rawn thu hniamin Zorinpuia chuan a rawn ti sup a, ka bu nghat nangin ka tha teh chiam lo tih chu ka awm danah a lang chiang viau thung ang. Ka kut chu a pahnihin a kut lian leh lum vung vung chuan a rawn hum hnan a, a mitah chuan ka melh ve nghal chiah. Enge a sawi? Ka ti chhuak halh. Ka hlauthawng tak zet. Ka pa chu a hrisel lo sa tho a, mahse hetiang em em hi chuan a la awm ngai si lo a, min chhawng em a tin ni. Damdawi inah an indah lut a, chuan i chhoh theih chuan haw chho turin an duh che a rawn ti zawi sup a, thaw hakin ka ding nghal vat. Ni e, ka haw chu a ngai ang chu. Ka thawmhnaw te tih leh ka phi nghal chuk chuk chu Zorina chuan khumah min nem thu leh a. Hahdam rawh, i rilru ti fim la, i bulah ka awm hi a rawn ti dam dup chu mit ka chhing sawk a, ka mittui rawn ruang thla nghal pap. Nia, ih, zanah chuan motor chhohna tur pawh awm lo ang, ka van â tak, ka ti leh hap a. Zorina chu rawn nui sukin a kut lum vung vung chuan ka bianga ka mittui chu a rawn hru zauh a, a mitmeng chu a dam dup mai. Khatih chhung zawng khan hetiang mitmeng hi a kut ka la hre ngai miah lo bawk. Hmanhmawh loin lo insiam la, ka pa te ka zuk hrilh anga, i hman ve leh kan motor in kan chho dawn nia a rawn ti dam leh dup a, ka mitah min melhin a nui leh suk a, tichuan a tha em a rawn ti dam leh dup. A mitmeng leh a hmel lan dan chu a hahdamin a thlamuan thlak viau chu mak ka ti zawk. Ka bu nghat a hmuh takah chuan kawngka lam chu a pan zui nghal mai a, kei pawh chu hmanhmawh loin insiam rawh min ti mah se, ka che reng reng chu ka hmanhmawh mah mah emaw tih mai tur a ni. Kan kal dawn chuan Pa Zothana leh ka pi chuan min thlah liam a, eng emaw thut a awm a nih chuan an rawn chho ve tur thuin min thlah a, an motor pakhatin Zorina nen kan chhuak zui nghal. Driver seat a thu chuan min ngaihtuah zetin min rawn melh leh vung vung thin a, Mama nen kan inbe awl lo a, ngaihtuahawm a nih tawh loh thu sawi mah se a la harh lo a tih vang khan ka hahdam phah chuang lo. Muhil rih la, kan thlen hunah ka kai harh dawn che nia a rawn ti sup a, a lam ka hawi chu hma lam bing zetin a melh ngur a, ka inthlahrung ve ta deuh. Vawiinah a inkhelh chauh awm tehlul nen tunah a zan a zanin kan khaw lamah min chhohpui leh nghal chu a nia. Kawng chu a reh bawk a, motor chhungah zawi te tein hla play bawk nen ka hriat loh hlanin ka lo muhil a ni ngei ang. Motor ding dawtah chuan ka harh zawk a, driver seat lam ka hawi chu min lo melh ve chiah. Dawrah thil ei tur ka va ngaihven ange, khua kan lut tep a nia a rawn tih chuan lu ka bu nghat a, darkar hnih vel bak kan tlan a ngai tawh lo ang a tih zawm zat. Motor atanga a chhuk chu ka en zui reng a, nizan kan chhuah meuh kha chuan 11 a pel thuak tawh kha a nia, a rawn let hma chuan mama ka bia a, damdawi ina an awm miau avangin kan tlang nghal tur thu ka hrilh a, ka pa pawh varchian khan a rawn harh zawk a, A muhil leh a rawn tih chuan ka thaw veng huai mai. Mamawh dang i la nei em? Motor a eitur rawn khai luh teuh pah chuan Zorina'n a rawn ti a. Kan thleng chep tawh tho a, ka neih loh thu leh damdawi inah tlang nghal ka duh thu chu ka hrilh a, a bu ve nghut. Motor ti nungin a tlan chhuak zui leh nghal a, Tui kha min lo pe ve la a rawn tih chuan rang zetin tui bottle chu ka hawng a, ka pe nghal vat. Tunah tak hi chuan kei aiin a puitling daih zawkin ka hria. Awm lo se chuan ka lak tlak loh viau mai thei a ni. Motor khalh pah a tui a in khawlh khawlh chu ka en reng lai chuan a rawn hawi thut a, mithmul a rawn san uk chu lu thing nakin ka hawi sawn nghal. A nui suk ri chu ka la hre hram a, ka zak leh hnuhnawh deuh. Eng nge maw kha ti vak ka lo en reng reng ni, at thlak lutuk.